company a chuan mengi pawh alo thawk ta nge ya hrenin hna chuan lu henga chu kalsan hma zawk mai tur te chuan alo hrilh vel karina in isak theilo dai mai hrenin alo ti hmel mai si lu henga chuan in lama chawl hadam ri turin hreni chu a dua alo fiam kwal pa vel bawk nulu i alo lu tak thut awangin hreni zak chu dawhkan hnuaiah chuan a biru ngal mahse alo hmukur mai a nui a zaru hle Carly hi ipu pian chamani dawna official takin inin nei tawh thui hi puan chhuah tha in kan hria a in then le mai turin kan duh tur lo chiu ania ti in alo hrilh business party pakhata chuan lu henga le hreni te chu an kal duna jawi le mengi te khan ruam manna lo siam lok diamin hreni in tura chuan damdawi an pawlh saka ani la chuan lo ring hlelin alo in der vela bathroom ah te chuan a wak der vak mai chuta jawi lo kalin room pakhata a hruaia kalhna na tum mahse hreni chuan lo det lok mia in ama zawk chu a kalsan ta zawka an mi biak lok gu a chu alo kal ta nge ya hreni chuan minianga chu khawlin ka ngai deuh chi a room number 605 a min lo hmuro ti in a hrilh an hawsan tanal nala an inkar pawh chu a tha sawt hle minianga chuan jawi chu ava phawk ta a beng her sok mai ingai angkha ka ni lovania ka duh wang pawh ni lo ti in alo in sawi thiam na samai hreni chu ava chhuah chhal ngal kamut tir ringaw che ani kha enge thlenga alo ti chuan irua hmanna vek ani kha hrilo der su ti in jawi chuan tuiin alo the thawt hrenin alo beng let ve thuai bawka a beng nawn le pop mai jawi pa pawh chu alo kala thilawm zia alo zawt chiang a enga hma chuan a fanu chu a ṭhan hle a banna thehlut ngal turin hreni chu a hrilh i hria maw ti in jawi chu alo in ti thei hle hreni la chuan enga tan vak chuan alo ngai si lo ban ini ka ti chu hawk ngal rawh Mr. Javan a ti le taka chuan thawm hria in lu henga te pawh an lo kal ve ta a anupui thlavang chu alo hauh ve ngal chat mai thilawm dan te soifel tur chuan lu henga office ah chuan an pali chuan an in zui lut ta diala jawi hi ban angai dawn ani lu henga na ti chuan he nu wang hian maw ipa pawh adam laiin kalo puina sa tawh sin Mr. Jawa chuan alo ti buya i du te chuan hnadang pawh i zawn sak le thei tho alawm ani hi kanupui ania kan laka a chet dan kha ngaidam mai the ani lo ti in lu henga chuan thutawp a siam ta a damdawi in lama minianga chuan hreni pa dam lo chu ava kan ve a hreni chu alawm lo hle ngaidam te lo dilin engkim chu jawi wang ani thu te a sawi a amaw pu fai le vek tawh miniang ani la dik tak chu a hre chiang tawh hle voi khat ma lo kal tawh su ti in hreni chuan a hau zui hrepa lu henga te an lo thlen taka chuan engmah zui ngam tawh bik lo chuan a hawsan ta ni lu henga chu anu le pa te bula chuan a hruaia minianga chu a bial pa ani tawh lo thu te hrilin lo be tha tawh ngai lo tur te chuan a cha minianga la chuan lo tlawh ve sekin hreni chu a bial nu ngei ani thu te hrilin an thlalak te a hmu a lu henga hne na chuan apa enkol a dua wanga a in hral thu te alo hrilh anu thinrim chuan hreni lo kal chu a beng hrepa engwanga suma wanga in hral ngot mai nge ani te a zawt in soifia an tum pawh chuan alo ngai thla tha duh lo kanu kanin nei tawh lawm a tih phei chuan a thin a rim zuala hetiang mai tur hian kan enkol sei lian lo che kalbo ngal rawh ti in alo hruak tuar mai apa la in alo dam lo pha le bawk rilruna takin hreni chu a tapa lu henga chuan alo hnem chutiang thil lo hrilh tu chu miniang ani ti an hreta a an ina chuan an vakal chil taruk mai anu le pa te nin an lo awma hreni chuan ava chhuah chhal ngal thudik tak alawm ka hrilh alo ti vel hamhama hrenin tuiin a theh khum apa pawh chuan a fapa chu alo ṭan ṭhangam bik vak lova anu erawh chuan i fapa thlavang pawh i hauh ngam lova maw ka fapa hian engthil tha lo ma ti lo ti in alo ṭan tlata ani chuan hruai sawn daih minianga chuan
ka thiam lo ani ka ti to lovang tia ngai dam alo dil ta ka chuan kan chung kwa hi milo ti buai to ngai suang che ani lo chuan i she khopang ti in shani po chuan avau zui ta a engtin ma chuan an ti som ta lo shani po apa tlo chuan vakal li a anu chuan i pasal hi then nga lang che ti in alo nor le ma se shani chuan mingyan ani na anin then na chan te le lu heng ani na anin ton chau dan zong zong te chu anu ne na chuan a soi ta veka i du tak tak ani chuan inu nen hian kan pom pui thei rengang che ti in apa po chuan alo hril ve ta boka nului po alo lang ve buk nen anin be thale to khop mai min yang min ngai dam ro ti in jawi po chuan avati buai le chena shani le lu henga te chu in hmangai wanga in nei tur an ni lo thu te a soi boka kapa in hma langa nakina ne na chu kan na chang khopang ti in alo thlem kwal le vel min yang a po chuan alo ngai dam ve le maya a chan po sum le pai adu wang chawani meeting an nei na chuan Mr. Chawa chuan ban ka du ani a chan chu mimal thilawanga company in atwar ve zel hi tha ka ti lo inupui secretary wangin mi pahnih i ban rongot maya hei hian paina na sa zawk a thlen thei ani kan kaldan phung hi ka du to lovani alo ti ta chat mai keipo ka bang don an lo ti ve sap sap loma a tha e ban du zong zong chu bang vek ro thil swal ti te chu kan ban ngal zelang she chung changa chuan nakina lawyer te kan kowanga kan le in be thale don nia ti in lu henga chuan thu top alo siam tak mak mai si a meeting po chu an ti top zui ka bang ve mai don em ni kan le in chen chuang lova ni tin ina kan in mu thei reng thova lom shenina ti chuan ka ngai lu tu kang che tak takin engpo ni se ro man na kania lo ngak phot tiang ti in lu henga chuan alo chang pona chuan min anga le jawi ti chuan chanchin ngai changin an pa chuan lo ngak meka an bitlang thei bok si lo chuta sheni chu thlamon mel deuh hian alo chuak zan zan bok si thil thalo thleng om ang po chuan alang ta si lova an ban to che ni lom ni a hre omem thona tur awang don sia ngai dam min dila fugur pa hian kan tho tir thei mai thei che sin ti in an lo musit ngal hle nangi pani hi momu ke lovin in local ani mo mental hospital a vain enter te u alo ti khumvel mai mai apa chuan jawi chu lo kholin engkim nangma wangin a buai zo vek to ni hi va ho ngal ro alo le ti zui sui tur an van ta hle a min yang a phei chuan a ho san wang wang mengi le jawi te po chu lo in hu ve le in anin hau ma sa te te a thil thlenga chuan anin mo pu ton jawi chuan apa chu pui turin atura anin biak na zong zong record te chu ane vek thu soin thon chua adu lo chuan adu anga om mai tur te chuan a shil bok chet an lak theina hun le tur chu pu ber pian cham ani awangin chutami tan chuan anin ba sai le ta a min yang a pui na po an ma mo don ani a chan te bula chuan mengi chuan lu henga ne na in zom na ni ang chuan alo in soi ve char char zela pu ber pian cham lum na a hak tur te lein shani po chu chu lai hmuna chuan alo kal ve ta si anin haw le ngal ringot to sum du wanga lu henga chu lo zar buai anga te chuan an lo pu boka nu lu in alo she ve si angai thei vak lo kamo nu ni hi engtin nge khatiang khan ilo mu sit ngam zo ka ti in mingi chu alo beng shepa zak takin an kal son ta ni damdoi in lama sheni pi chuan anu le pa te chu poisa alo dil ve meka nuai ni min pek ma chu ka hodon lo alo ti mya mai poisa kan ni rem chang lo kan dam lo reng bok sia an ti po in inga tan ma chuan alo ngai du lova ama a shini school kaltir na tur poisa pu kan vatum po in api te hian cheng khatma an lo pe du lovani sheni po chu nului nen chuan an lo phei ve a thil om dan ti an han sha ta ka le an ni ho chuan sheni te chung kwa chu an tham lo hle ni ti a sha chuan nului chuan engzat moin du kalo pe ang cheu alo ti ta topa nuai thum ani mai an lo ti vat
ava tlem ve ati chuan ani li million khat ani mai an lo ti vela he kar thi pedu lo ta chewela engtin ngein ti ang ati chuan kan tunu hi in nei the ngai lawang kan kholel fa pa kan nei ti rang an lo ti me a ole kha la ro ma se in thil soi zong zong te kha kan lo recall veka police ne na kan thon don mi vau beta poisa in dilwi awangin thiam lo in chang ani ngal mai nulu inati ta ka chuan an hlau le ta si a kat po chu peletin an ho ngal nal nal pu ber pian chamlom na chuan sheni chu lu henga rwalina kalve a bathroom a kal chu lu henga pate chuan kongka alo kal khum tir ta thut mai ma se abakil mang chuan hong thiam tho jawi kal yam tur chu a mu man si a ama chuan ya ring deu an pate chuan lu henga tan chuan sheni chu adu pui lo thu le a phu lo thu te a soi chuak me a ka phu lo ti chu ka hria ma se thei to pa pui zel hi katumani ti in sheni chuan a chang thung pu ber po chuan sheni thlawang chu lo hau ve ta buka kal khom te chuan thil lu tak tak te chuan lo pe khoma sheni thil pek tur po chu an lo thlak ruk saka wangin chhedeu pe tura chuan an ngaia ma se pu ngai na song tak mai lem ziak chu alo pe ta tho si jawi le mingi te chu an bang bo hle sheni chuan ala beng shem sui ma se jawi chuan ni kho shil lo siamin minyanga chu room danga da turina shil apu te ho chu shenin mi padang atom pui ti in an shil tir boka ma se sheni chu alo ding reng si jawi zok chu room a chuan alo om kur to be pakhat hian swala lo tum meka arak vak vak le ngal sheni khan an thil ti ruk tum te chu alo sheru fu hlo maya ma alo lata alo ni mingi pu po chuan lu henga chu mingi ne na in nei tir phet chu alo tum ve char char boka ani in alo du si lo azakin athina rim hle lu henga te holam chu an kar an thunun thei talawa motor dang nen in su in an hliam na hle shani chu lo har hlolin ni thum lai ni ko shelo chuan alo om to lu henga phei chu oxygen pack alo nga ya shani la in naw apai box si melma in an palvel bok nen company lam en kol alangai zui soft man hi an ni thlot lo patela chu lu henga adam lo ta ka chuan CEO do ka na chuan alo thu ve maka ma se shani chuan pu ber le kha lo kengin keima hi CEO in charge chu ka ni e alo ti tamai pate chu athena rim khop maya alak tak lo ve em boka apa po chuan aring zo lo ani mel damdo in lama lu chu shani nu le pa ti chuan an lo enkol ve mek thunga akut alo chedit tet an mu chuan an lom hle United Chamber of Commerce in charity dinner party an nei na chuan shani chu lu group ai ho chuan avatel ve a jawi te chuan lo hmu in tu man an lo bena chinge min lo zuila ke ni in shat kan nga lom an vati khera kamil cher deuh hi sakor ain alian zoka ma se atangkai lo zok ti in alo chang let ve sak athil in la ya chuan mengi chuan damdoi alo pol lok tir diam to a sheni chu aum dan adik talo tlan sia da tuma lu henga chuan alo khol hlo min pui ro ti cheina soi mana mengi chuan alo pot phei room kong khar chu hongin ami paroi te chu an lo om to a shani chuan ama zok chu a in rin lo lain anam lu thuta kongka chu kal khum ngal arak na samai pona chuan shani po chu atlu ve ngal to pa minyangan alo mu ve thung chulai hmuna chuan wheelchair nen lu henga po chu an lo nor lu ta a kanupui kalo zong don alo ti lu cher cher mai ama saberatan waiter chu an dop ta a mengin min ti tirani ti in alo in puang ta vek mai si minyanga laka chuan shani po chemte nen alo chang ve sham shama thil thalo a thlen ma in lu henga chuan alo chan chuak man shani lau thong lu tuk po chuan alo cha khum top chutia thatlam an pan lai mek chuan pu ber chu a thita thut maya midangin an twar em lai hin pate chuan ro in sem vat vat alo du thunga
chu pa chu an falak alo ni kapuru ma khan camera arukin kada ve kalom enge thil thlen dan chu han enila kan shema yang chu shenin alo ti ta ka chuan a hlau ta dewa kapa kha adam doi e lai ke tir mai mai ani abak chu eng thil ma ka tilo alo ti ngal wat pi ber po chuan alpha pa in apa chu a thatani ti cha shathiam ngala ariru anazwal hle police ko ta chuan lan an tum ta a patia ero chu alo nui vak vak company core secret kha meng group ni na ka shal dai to rei in hlodling chuang lawang in tla che thwai don ti in a au chuak ta rong rong mai mengi le apu te po an lo leng lut ve ngala an du ber chu mengi le lu henga te in nei tir buk chu ala ni reng ma se lu henga chuan nupui ka nei to a ka chen don lo alo ti tlat mai sheni ero chu alo in thlashung ve deuh to a ama wanga an company hialin tlak chhiat lam an pan thei awang chuan in chen mai po chu poya ti lo thu a soi chuak ve ta hial mai pu ber fuina po chu kalpui mek ni in chuti lai kara in chen to mai ula tia mengi le apu ten an lo kar chen chu an ning hle a ka ngai to chianga in chen hi ka du le ta lo ka pasal phe chuan a du lo shim shim ani ka pasal hi chu a taima in a finga a ngai to lo nangma ni zokhi in la buai don mengin min shai re wanga ka buai na to kha kala kalpui thui lo mai mai zo ka ni kha waiter po a in puang vek to a kha dam doi kha meng chung ko siam chua ani lom ni rampo na a siam na manra po in thon chin kha dan kal ani ti in sha ang chu mo lo ti tak faka chuan pu ber po chu a hlau thong ta tlat mai an mual pho thei tlat eng tin ma an ti sui ngam to lo minyanga po an soi sana salutuka ake abai sui sui to jawila hian a sui kwal ring pe ya ala hlau em zui athin a che em bok si shani bazar vel mai mai po chu kalpel thei lovin nangma wangin hetyang khian ka omani tile nam thlu ka rwal vane thlak takin naute chu shani chuan a chiat lo hlawa thlakim lovin a piang thung jawi po chuan ama ti du da tu minyanga chu ngai thei lovin chemte chuan alo vita damdoi in lama kalpuin a thi zui ta ni ome ma se jawi ero chu mutur om lovin abiru ngal dei bok si rin ang nge yin damdoi in lama chuan jawi chu mak so in alo kala ma se nar chuan lu tir alo phal lo hlau ho tamai lo chuan nar sanga in thlak dang lamin shani ru ma chuan damdoi petur ang tak chuan alu thei ta hlawa shani mulai te chu rigrapin engtia thi ngei du ti in du te thlan tir vela i du dan dan in ani mai ma se helai chang hi chuan himdam tak chuan i chwa thei in ring su chi ai me alo chuan shani chuan alo tipya bilian khat min pela rampo na ka tlan bowang engtin ma ka tilwang che ti in jawi chuan avo le a chemti a in tinin damdoi in a chang chuan a hruai chhuaka in hlui to taka chuan a phuar bet poisa ka ni velo lu henga vakhol mai ro shingin ati ta ka chuan a khol zui ta a ma se arukin an lo in ring fel diam to chok jawi chu manin jela chuan an thon liam zui ta a mingi po lian lian an lo in kwal fel diam to thiam takin shani le nului te chuan mingi le apu te chu dotin an thlem lung oya thodun puya tan chuan somin khor cigarette po chu an dil le thei hlau an pu tu chuan an man tir ve ngal ta mak mai a chan po khatia an accident na chan kha an car kha an lo khoi ching pen alo ni chu mai ba ka an sum do na kalpui dan chu adik lo bok hunaliama buaina te a refel nuwa chuan shani le lu henga te po chu pangai takin anin nei chale a naute te nen lim takin an cheng ho ta ni ole khati zong kha thunchum drama chu alo ni le ta a drama hmunom tak nen kan lo let le wat don ya